just because I asked a friend about her, just because I spoke her name somewhere, just because I read a number by mistake today. You know, see things I still care. You know, see things I still care. Iba zai thiam, ila saka engtina. Elvis Presley tha zontiang sorthlain chuan lungru kam in vei ve ro. Voin khan ngai tia. Ka chanu te na kalenga. Sap la hi ka thiam ve chak Sap nu pui ni te ka chak. Sap hlalom gan ni. Ma se kang ngau si lo ka soi sen sen du hlei ne. Kan veng a chuan nula hovin kan nu pui ni cha khian min zar buai na sal tu ka. Ani mo. Niang chu taka tungai mi. Nu ko ki. Ka ming dik tak chu ka sai du lawe a. Nang. Mi ho sa thlai kan ni shima kapu khan alu kham noin cheng zano thari da tura nei reng thina vain zabila tin ka mingi phua tlang den soila idu phot chuan nu ko kanu pui ni thei Iti fiam mai mai nyang. Midang chad deu dewi mu chuang. nia kan venga chuan lalla ka thei min tia kanu pui ni chuan inu am saviavom Dori nem. machine gun lo pian chua ra kan thi thleng kan ma mo tur zor kim vek na dor kan ne thona pat po kan agent Dor chu ka hak chak in hak don chiang lo chok nu